helai tlangwal hian abula nulatan hian zanlama la a play sakdona engwange kan ti chuan he tlangwal hi zai thiam le musician ani boka ti chuan mi ten an birthday party ni emo an mani program a khan ba ga te ponianga zai tur le perform tur khan an som thin ni chu ti chuan in he tlangwal hian bial nu ne ya chu bial nu chuan a bial pa hi aring hlel deuh tat maya a chan chu an hna hi khatiang khan mi ina an som thin le mi party na te khatiang hmuna va perform thin ni wang khan atlang puin khatiang hmuna chuan hmeichhia an tam thina tinama hi ama to ka alo la ka ve boka ram pum huwa palak chin lo ma se ama na thona to ka hian mi khria da lo ve a du tu le ngai sang tu te po nei ve nual ani chung te ni wang chuan a bial nu hian arin nom lo mai ang a ti ngai dana nei thina ama ro chu chu tianga hanman chuang chu la nei no ma se atlang puin zanina khoim hunang e kaldon khoim hunang e perform don an ti hian amun ma takhi chiang takena soidu ngai lem hlei lova daw chu za ta chung lo honga chu tiang kha tianga tia a soyang chu nom ve mai zel boka ma se a thin lung chung rel taka hian arin om lo mai anga ti ngai dana nei wangin he arin om le rin lo test na hi an nei ta ti chuan tuna kan mu nu hianin a birthday party a perform durana soma zana perform durani wangin chhun lama a ko lok sa a ti chuan a om na tanga he pa om ne hi daw karli lai tlan ngai ni wangna kon kal wanga ti chuan chhun lampanga an han en fel vela a in chung te a perform na tum hun te mi an som an local na hun tur le khang zong kha lo en kol pui hnuwa a thut puya a ti ti pui ta ti chuan a ti ti pa hian he nula hian he pa hi a thlem tran don ani chu he ti a thlem lai vel zong hi in chung lampanga a bial nu khana lo thliang ta ang ta ni a bial nu hen rin hel chan pakhat nei le point pakhat kan han sui le lokunga ama bi ka ni lovin he a bial nu hi Christina ni ya mel thang ring tak mai le pian moi tak mai model ang hian ngai thek tu khopa pian thra ni chumi ni wang chuanin bial pa te ponei nol thina ma se a bial panei thin ho hian an rin om lo san tlang pui chu mai ni lovin a bial pan hnung ber phei chu ni som pan hi bak kanin ngai zong lo ti chu tiang khop chuan mi pa hi atong fu lo na sawea chu wang chun mi pa arin hi atlan niam em maya asang lem lova tuna bial pa poi arin nom lo hi ring bong maya ama ro chu beise na chate ro anei thunga ma se arin lel na kha atta ni nge yam ti fin fe du wang he thil hi ti ni ti khalo khe photila a thome ti chuan le zana an perform na hun turte a mun turte an soi fela ti chuan he mei che hian an ti pui pa boka heng lai mun ai kon kal to nga yam kon perform to nga yam ti te tlangwal hian on kal fo thin thu te soya tin a music a thiam tak le thiam tak lo te snan agi tak te lak tira an per tir vera thiam palo thiam ngang mai chuta chuan mei chenu hian angai sang thar le zual nei alan dan chuan a toy zong kan suinga heng lai hun vera i kon perform du chuan in local thinna hei ke main ko ma ke chu a mi khuwa rom pok nei tha a chu tiang kha tiang din han som chho vela ami pa hian e thalom alomom bia wang tin thade vena chang ve zel mai ni ti chuanin he mei chia hianin e ni chuanin in me khe choida enge ngai dan kanin me khe chonga tin khan kanin tampui to na nga heng lai hmune local changin kan ina te pui kon thleng theinga ti khan a soi chho tan ta ni he tlangwal hian a thalom ti kha a soi dan chu ni zel maya ti chuanin zanin lama te enge ti tur te nem i perform zo ton huwa man mo ta kha hote nga yam chu ti khati zana ni don to sia zan ti rian ha lo nem ti ten zo chowa ami pa hian a zana chung ke tlan hong ha lowang ti ten a changa chu ti ni chuanin naktu lampanga polo ho lo la zanina chum pau ti kan ne nga thian te kan boi pui anga nga kan ni luai nga naktu ka hun thola leng du ni la khoi lai mun motlo tum hun nom te om nu la sin chu tiang ta na hun in pek thei phot chuanin kalo kal pui don chenia kalo wa kwal pui don chenia ka birthday amin perform sak don box sia kalom via wang chuan poisa po ni hlo tu su a I hun ka po khot lai man chu poisa po pek bet meng che I du phot chuan kalo kal pui yang che ti na som tan ta ni chuan he mi pa hianin e alo mum khupang chu chu tiang ni chuan ti in aul sam tho ang reng reo me a bial nui nakin ang nge nakin om don lo nge ni chuta chuan le ani le nang ma hian tuna hianin
mấy chế việc lại nè mò khát tiếng ngã serious ta cái hẳn cái quyển chỉ khai in em tí na zot ta he zot he pui mò ta nè chú ta chuan he pa hiền chú tiếng chú cái này rất thuộc lem lâu tí na chang ta anh này biếng nuôi này không phải mềm biếng nung hết pa ngay anh tia này đâu về ta anh này chú ta chia chuan he nula mà thêm tu hiền anh này căn bản hiền cái hình com plan nêu chung mà xin nông chú fans đây này nang mà ngay sang tu tak tak te in ei training ka chú bang chuan thil ka zo changa tlang de min chang la frang de soi kha tha ka tia ke ma tam polo in bu sei lok sa thainan tun ma in friends te zinga he tiang anga ni thi khat han len chu puya kha tiang anga han om dun puya chuan an huwa kal san rea in ka serious tak tak ni lem chuang lova kha tiang anga han om pui thun kha in ei thun tho vem in ei thun pon soi da pui ka ti chuang lova ema pui ti na ka nei lova i ro nei ngai lo ni pon apui lova dikte win min khil thengem an ti hian he pa hian chu tiang in mi ka bekwal ngai lo ka lem pui kwal ngai lo ti chuan a chang we ni ani chuan ke min lem pui turin thutluk nei siam sia min fiam kwal me lo ti na mi i ti tak tak ti na mi an ti khan ti tak tak ke ka fiam thu le nem ka lem pui don senia chu tianga chai kwal me turin ngai to na ka pulem lo ti na chang ani chu ta chuan a chiang chho to viau mai ani chuan nak tu ka zanin lama kan men rai nal box sia nak tu tlai dar ni vela leng chuak do nela khoilai munai mokal na tu ten sui khom ta ole thalom ati tran ta ni heti lai tak hian an che dan le an tong dan zong lo en tu lo thiau tu abial nu hi nak tu ma ka tu ga ti to lo a chiang to via vin ka khria tin thutluk na siam ta ama boit pui tu te hian nak tu ma tu ri ti to lo mo tu na hianin i duang chui mu to mo an ti hian adang hole tu chong omin ka khata lo en ke ma chiang lek to bial nu nei lo thu soya tin he nu la hi len chho puya in tiam boka tin len chho sa thlia mai le mi chai kwal mai ne win ama hi serious ta len chho puya tung thu soi boka chu wang chuan a rin lo vio ni ti alang tin thutluk na an siam ta tin me dang ho po hianin rin ain ai easy ang ren khop mai han nial na ni mo ka hun hitai de ro mai han ti pon anei em lawa chu wang chuan all som pot khop mai avoi khati na poni to lo wanga ti ngai dan te po an nei ve ta chu tiang ani tak sia chuna bial nu hian adu ang nge in he kan te si kan ti to panga tuna hian kan zu kal chilanga kan zu chua chal to ang tin an zu kal chil ta ni hetian zu kal chil nu hian het langwal hian sei tu ha hai cham khop maya inge ni sia inge ni ta an ti chuan a bial nu hian hei himo in na tho dan chu hei himo in na chu nia mei chedang chai kwal vel himo ti in a chua chal ta het langwal hian in ti khathiam lo takin inge ni sia kan ha ka thok lom atia in na i thok lowa irin nom lo ni mei chedang i lo chai vela an ti hian khang te ka chu kan na nia min roi tu tena an du ang pe khi kan na nia min roi tu ten nia ti lom an nga ya an khriat du zong ka khira ngai lom ti na changa ma se an khri fiata in thu se zong kan ngai thaveka camera nen kan kama in oi zong ka record vek boka kan lo ngai thai in kim kan khevek an ti ta ma se chu tin hu po chuan het langwal hianin khang te ka chu kan na tela lom a tak takin ti ka tum hlainem henu hian sum seng in min roi do na chu ti ani si chuan alung oi na ka pe ka nga ya min len chho pui pe nge ma di chuan ka len chho pui ang che ka ti ngai lo ma ti ani le anga tinge bial nu ka nei me lo ti ai soi si an ti pon bial nu ka nei tia ka soi ai chuan bial nu ka nei lo tia ka soi khan an ni ta na nom zo ka lo ma ti le ta zel ani kan na chuan tiang hian ka thuen kan na hin a keng tel ani hei chu ka tu soi zong hi tak tak ani lo ti na tang tatlat maya ma se mi dang ho hian am pom pui thei ta lo kha chu chuan lam mai ni mi parin om dik tak om dan du ani lo an ti ta ama zo ki thin rem nge ni nang ni ho hian in hetiang hian in do ti min ko chua ka ko om na hmun atangin da ka le lai tlan ngai ani le nga la ka hun le tha ka sum le pai tam tak min kho gal sa ka in tingai ni dom an ti hian hemi bo se to te hian i sen so chu kam pelet ve kang che amai ko chu pai mo zo ka chu ni sum le pai hlo ni ravin to na hian i ko pui i bial nu ren na hi hlo de ka maya ngai dam dir ni mo thade ba thu pha han choi te ti ra bố siam thật đàn thế ông lại thấy miêu ruột lâu mua ăn hẳn tí bôi hiền em mà tí số cái này cái khởi động cái nào cái thóc cá cái này nó mà mỗi chi là những cái chế này mày
chu wang chuan hei hi chu apuina ka khredo ati tatlat mai ni abial nu hin makati em maya hetiang ang mi pa hi mo lo ni ati thot mai ni ti chuan in an hanin nial boi deuh bap pa ma se he mi pa hi tlawm atum lowa thiam lo na nei a khetlat lowa i bial nu hian adu on to lo che i chan don anian ti pon bial nu dang ka zong le meng hetiang kha thiam lo chu kan ni gai thi tak tak chuang lo poi ka ti lo midang ka zong le meng ati ol sam et mai ni ti chuan atoi zong in anni pani hi anin then chiang ta viawa he tlangwal hi ina tangin a chuak ta ni kha zong kha he te san nei na kan en thei chin chu nia he tlangwal hian chuan lama chung kan nai na ken tel ania he no lai len chhuak pui ka tum tak tak pon ni lowa tin len chhuak pui lo thu le ni pon min roi tu nia alung oina chu ka ti pui angai ati tlat mai ni ma se kha kha thil diga niam ti kha ngai tu chian anga ya tin bial nu ka nei lo ti ka soi po hi angai min roi tu ten bial nu ka nei ti na khre chu nuam lo wan ti thina chu wang chuanin kasum hemi kan na thona ina ken tel ni wangin single angin kom kha angai lom ti te kha ain thiam in chan dan ani ta chulai te chu thlek tu te nge kan ngai dan le lang puin rin om lo na hen chuan lam hi chu kan nei ve kan ni chuan lam tling deuh te hi oma chuan lam tling lo deuh te hi oma kan chuan lam kha atling viaw nei pon chuan lam tling tak nei pon rin om lo na kha rin om na ani pha chuang lo ti hi khriat tu ania atop phak na na ka se tu chuan mi khing te hian rin om lo na chan kan nei ve ka kan rin om lo na chan hi chan tling tak tak om line chan tling lem lo po ma chu ti lai ko chun kan rin om lo na chan kha a chan a traviaw nei pon rin om lo na chu rin om lo na ni rin om na ni chuang lo chu lai te chu kan in pom nga ya ka lo rin om tok lo nei ti kan in pom hi nga ya ka lo rin om tok lo nei ti a thu pha choya ngai tam dil hi min lo pom le mai thei sin ti be se wang ni rawin kan mi khring pui te ro kan tina ti kan in poma kan mi khring pui te la ka kan rin om lo nei ti kan in pom khan kha mi khring khan dat bel zel lavin ati dam be thei do ni ka lo ti dik lo ni a pui hla mai kan ti khan kan thiam lo na kan in pom ni ti mi na khriat khan ama kha anna lu tuk tu kha kan ti ziom ba ka kha mi khri na mi pa ngai lo lu tu ka min hu tu kha ati dang lam ve ya chu kan khe ka lo mai the ma ko chu thil poi mo deu ni mi khring chu ko so ho ve kan nia chu wang chuan kan thil ti dik lo in pom thei me lo mani thiam anga in ngai tlat mi khring i mu thina ni chuan ran om le ran om lo na thu la pon ni rawin in an hin hial thina thil ho te ya in hiala a thiam lo na a thiam lo ve nge nge ni khiat puwa a thiam lo na mu thei me lo mi khring i mu ni chuan kal san rangla i hlim na tu mi khring i tong le ma zo rang ti kha a top khai khom nan kan hmanga nge